Pathian hian kan nun hi nasa taka hlim leh lawma hmang turin min duh ka rin tlat avangin i nun hi hlim leh lawm taka hmang turin ka duh em em che a ni. Nun kawngah hian hmachhawn tur khirhkhan tak tak a awm thin a, chutiang kan tawh chuan harsatna kara inhambuai a awlsam em em thin. Chutiang hun a lo thlen pawhin hlim leh lawm takin kan nun kan hman theih nan keimahni inkhuahkhirh leh inthunun theih hi kan mamawh em em thin. Kan zavai hian min ti beidawng em em tute, min ti mang ang em em tute leh buaina tam tak hmachhawn tur kan nei theuh thin. Chutiang laka invenhim tlat theihna kawng chu a awm reng reng lo. Mahse, kan nunah hian inhawng takin hlim leh lawm mahni kan inrem tih chuan thil lawmawm loh rawn thleng ten min chim buai tak tak thei ngai lo a ni. Kan phur a rit a, kan mang a ang a nih chuan Isuan kan thachau tana chawlhna hmu turin a hnen pan tura min sawm hi kan hre reng tur a ni. I hun hman dan tur ruahmanna i siam a nih chuan I hlimpui theih thil atan pawh hmun zuah ve thin turin ka hrilh nawn leh duh che a ni. Hetianga i ti thin a nih loh chuan i beisei ang thil i hmu lo fo mai thei a ni. Hna kan thawh leh tha taka thil kan tih zawh hian ti tha intihna leh midang pawhin ti tha min ti nia inhriatna kan neih thin avangin chawlh hahdam leh nuam tih zawng han tih zui chu a tirah chuan mahni inthiam lohna i nei ang. Niminah khan mi thenkhat nen kan inkawm ho a, An hnenah chuan an hnathawh laiin nge an chawlh hahdam laiin anmahni chu tha zawka an inhriat ka zawt a. An zavai chuan an hnathawh laiin ti tha intihna rilru leh midangte pawhin ti tha an tih ngei an rin thu an sawi vek a. Nuva lai thenkhat tih tur tam tak nei, ti zo seng si lote chuan mahni inthiam lohna an neih thu an sawi thin. Engvangin nge hetiang zawng hian kan ngaihtuah thin? A chhanna tam tak a awm theiin ka ring. Mawhphurhna nei turin Pathianin min siam a, chu chu a hluin a tha em em a ni. Amah erawh chu thil tha pawh hi kan tih duh thawh lutuk chuan thil tha lo a ni thei a. Chawl hahdam hman lek lovin kan kovah mawhphurhna kan belh phah thei a ni. A tul chin bak piah lam thleng thlenga mawhphurhna kan lak hian Mawhphurhna hriat sual a awlsam hle thin. Mipui vantlang ngaihdan vir vel karah chengin rilru tawt leh hah deuhin kan nung thei a, chutih laiin keimahni inkhawhkhirh leh inthunun tlatin kan hmasawnna apiangah lawmman insiamsakin kan hlim thei a ni. Kan khawtlang nunze pumpui hi thil eng emaw in a khalh kual vel mai mai niin a lang a, chu chu mi tam takin englai pawhin thil tih zawh fel loh an neih avanga mahni inthiam lohna lian zet an neih chhan a ni bawk thin. Nu thenkhatin hnehsawh takin hna tam tak an thawk zo nghal duak duak thei angin thawk zo ve nghal thuai thuai thei lo nia inhria nu thenkhat chuan an nih tur ang ni pha lova inhriatna rilru an nei thin a. Chutiang nu chu ka tawng nual tawh a ni. Mahse, mi tu emaw ang nih tumin mahni kan inkaihruai tlat thin hi kan tih tur a ni miah lo va, thil tha lo tak mai a ni. Midangte nena inkhaikhinna leh midangte nena intehtawnna lakah Isuan min chhuah zalen tawh a ni. Chuvangin, keimahni ang tumah an awm lo leh danglam bika siam kan nih hi kan hlimin kan lawm em em tur a ni. I nunah hlimna leh lawmna hun i hman fo thin chuan a changin kal thui deuh mah mah chang i nei anga insiamrem pawh i ngai fo thin ang. Hna thawk lova ka chawlh mai mai theih loh chhan ni thin chu zangkhai leh hahdam taka ka nun fo chuan ka thatchhe zo vek ang tih ka hlauh vang a ni thin a ni. Ka chhungte bula ka sawi chuan an nuih a za hlawm hle thin a, mahse chu chu ka rilru tak tak a ni tlat si a ni. Thil zawng zawngah hian kal thui deuh hret hi a awlsam em em tih ka hria. Ka kal thui deuh hret tih ka hriat chuan inbuk tawka nung turin ka insiam rem vat thin. Thil engkimah Pathian rinchhan dan chu Thlarau Thianghlim kaihhruaina ang zela ke pen a ni tih pawh ka chiang em em a ni. Chuvangin rim taka hna ka thawh chuan chawlh hahdam pawh ka mamawh a, ka chawlh hahdam thawkhat hnuah chuan ka hnathawh chhunzawm turin ka kir leh thin a ni. Hnathawh peih miah lo leh thatchhe em em mihring hi an awm a, an hun pumpui chu nuam tawl nan emaw, infiam nan emaw pawh hmang dawn se buaina teh chiam an nei lo. Hahdamna hun thawl leh an nuam tih zawng tihna hun nei tam viau mah se, hlimna leh lawmna nei turin engmah an tih miau loh avangin An hunte chu an tan awmzia a nei lem lo va, hlim chhan tur awm hlei lova hlim hi hlimna tak tak a ni lo. Chutiang bawkin lawm chhan tur awm lova lawm pawh lawmna tak tak a ni bawk hek lo. Hnathawh peih miah lo te hi an thatchhe em em a, an inthlahdah em em a, Nawmsip bawlna lam chu an rilruin a awn reng thin. Chuvangin, thawhrimna lawmman hlutzia chu hriat pawh an hre ngai reng reng lo. Kan insiam rem fo a nih loh chuan kan zavai hian nun inbuk tawk lo ang reng deuhin eng kawngah emaw kan nung theuh thei a ni. Hnathawh te, tha taka tih zawh te, mawhphurhna hlen te hi ka eng to em em thin a. Chuvang chuan engtin nge ka inchawlh hahdam tir anga, engtin nge hlimna hun ka hman anga, engtin nge hmasawnna ka neih ah lawmman ka insiam ang tih ka hriat hi ka tan a tul em em thin a ni. Chung thil te chu ka tan chuan zirlai awlsam tak a ni miah lo. A chhan chu keimah ah hian ze nghet ang reng tak Ka nihna dik tak ang maia ka ngaih theih titih tawh hial khawpa inphum ngheh vang a ni. Mihring taka thil ti tur ka nih loh laiin mihring takin ka ti tlat si thin a ni. Nasa taka ka beih chiam chiam ang bawkin theihtawp chhuah a bei thin te ka hre bawk a. Chung mite chuan hna leh mawhphurhna an chunga rawn thleng reng reng chu khirh leh harsa an ti em em vek mai a. Pehhel leh hlamchhiah chu an ching dawk lakin an thiam em em thin a ni. Mahse, Pathian hnenah ka dil thin ang bawkin an nun kawng hrang hrangah hnehna an neih theih nan Pathian tanpuina leh mahni inkhuahkhirh theihna chu thahnem ngai takin an dil thin. Eng pawh ni se, kan zavai atana thil pawimawh em em chu keimahni hi kan inkhuahkhirh that hle a ngai tih hi a ni. Kan inkhuahkhirh tha hle a nih loh chuan Kan nun chu inbuk tawk lo leh hrehawm deuhin kan hmang dawn tihna a ni. A tawpah nasa zawka siam rem ngai lo turin thutlukna tha zet mai ka siam tum hi a awm khat thei em em a. Hlimna leh lawmna hun hmang turin nghet taka ka din ngam tlat hi a tul hle zui zelin ka ring a ni. Chutiang bawkin mi thenkhat pawh hian an hnathawh tur hi pehhel kual pehhel kual lo turin anmahni inthunun tlat a ngaiin ka hria a, kei pawh hi ka insiam tha mawlh mawlh reng thin. Nun inbuk tawk tha em em neitute hi an insiam rem fo thin tih ka hria a, kan khawtlang nunzia atanga thlir ringawt pawh hian inbuk tawk lova nun chu thil awmsam tak a ni. Insiam that fo kan mamawh a ni. Mi fak leh chawimawi nih kan duh em em laiin huau huau leh phawvuak ngaina tak tak zingah kan cheng bawk a, lehlam lehlamah inhrui pawh ang maiin min pawt tawn reng tu an awm thin avangin dik taka nun inbuk tawk nei turin kan insiam rem reng a ngai thin a ni. Kan nun kawng thenkhatah hian inbuk tawk lo zeta nun hi kan neih cham chi thin a, Ei leh in chungchangah hian tih dan tha neih tumin ka thawk rim em em a, mahse nikhua a lo rei deuh chuan ka inthlah dul a, ka ei leh teuh mai thin. Tichuan ngun takin ka inngaihtuah a, a tharin ka tum tha leh thin. Chutiang thil a lo thlen chuan hlawhchham ta riauva inngaih lai hun ka nei thin a, mahse tunah chuan ka hlawhchhamna chu chak zawka hmalam min pantirtu ah ka hmang thiam tawh a ni. Inbuk tawk lo deuhin ka nung a, eng emaw hlawhchhamin eng emaw ka ti nasa deuh bik viau a ni tih ka hriat chuan kawng dik zawh leh turin hma ka la tan nghal thin. Mihring mai ka ni a, ka nitin nun hi sawisel bo khawp a tha chuan ka inthunun thei lo tih ka hria. Ka kawng zawh lai bosan lovin ka zawh leh theih chu a lawmawm em em a ni. Pathian hian inkhuahkhirh theihna leh mahni inthunun theihna min pek avangin kan kawng zawh lai atang hian pe tek mah ila, kawng dikah kan kir leh thei a ni. Ani chuan Thlarau Thianghlim min pek hmangin kan kawng zawh dik loh chu min hriattir a, insiamrem kan ngaihna laiah te insiamrem turin min tanpui thin. Thlarau Thianghlimin thlak danglam kan ngaihna lai min hriat chhuah tir hi hlim leh lawm takin kan dawngsawng thei a, kan nunah hian englai pawha insiam tha rengin nun inbuk tawk leh nuam tak kan hmang thei a ni. Inthlak danglam kan ngai tih kan inhriat avangin a tha lo zawnga thil ngaihtuahin kan hnual viau thei a. Chutih laiin Pathian tanpuina hmangin kan inthlak danglam thei tih hriain kan hlimin kan lawm em em thei bawk a ni. Chu chu thu lawmawm em em a ni. Thu lawmawm hriat hi nuam ka ti tak zet a. Chu chu chhungrila tuihal tan chuan tuivawt tui tak ang a ni. Kan nunah hian inthlak danglam ngai kan neih a nih chuan kan inthlak danglam tur a ni a. Inthlak danglam kan mamawh tawh miah loh chuan kan thi tihna a ni ang. Nun hi hmasawnna a ni a, hmasawnna chu danglamna a ni. Inthlak danglam i duh lo a nih pawhin a that zawk zia hriain i duh ngei a ngai a ni. Thudik hi hmachhawn loh chuan engmah kan thlak danglam theih loh avangin thudik hi lawm takin kan dawnsawn turte zinga mi a ni. Thudik lawm taka dawnsawn chu thil harsa tak a ni fo thin. Tuna kan dinhmun atang hian mahni thiam loh inchantir hi kan bansan a nih loh chuan kan inthlak danglam thei lova, inthlak danglam turin thudik hmachhawn te, keimahni inthunun te hi hetiang hian kan ti thin tur a ni. Chaw puar takin ka ei a, mahse ka ei tam tih chu ka inhre duh miah lo a, ka thil ei leh indan chu thup tumin chhuan lam ka siam ka siam thin. A changin mite aiin ka ei tam bik deuh lo ka ti a, a changin ka upat telh telh te chuan ka lan dan pawh a danglam ang chu ka ti a, a changin insuk sawr rona hian ka kekawr hi a sawr sawng te vek a nih hi ka ti thin. Tun kumah pawh ka nipui kekawr ka hak dawn chuan mi a hreng nasa hlawm hle a, Puan ṭhui thiamin ka hak tawk chiah a a ṭhui kha a ni a, nikum kha chuan ka ha tawk hle a ni. Ka sawi tum tak chu mahni inthiam chawpna hi ka nei zel a, ka hnar hnuaiah hian phatna hi englai mahin a bo ngai lo. Chhuan lam nei kual nei kual lovin ka ei tam deuh ṭhin tih thudik chu ka hmachhawn tur a ni. Hetiang dinhmunah hian i ding ngam a nih chuan chhuan lam chhe te dap kual lovin ka ei tam thei lutuk a, chuvang chuan ka thau zual phah a ni tih thudik tak sawi ang che. A chhan chu thudik chuan min ti zalen thin a ni. Hetiang dinhmuna ka din hi chuan chawlhkar hnih chhung ka ei leh in te ka ziak chhuak thin a, chu chuan ei leh inah kawng dik tak zawh leh theiin min tanpui nasa em em thin. Ka ei leh in te ka ziak chhuak vek a, Ngun taka ka en hnu chuan ei leh in insum hauh lova ei vak vak tawh loh chu ka tum zui nghal thin a, mahse ka thau belh a ni tih ka inhriat ve leh ka thil ei tam tak chu ka insum theih nghal chuan ka ei leh in te chu ka ziak chhuak kher lo bawk thin. Chhuan lam siamin inthiam chawp tum tlat lova thudik ka hmachhawn nghal chuan ka buaina leh harsatna pawh chu keimah vanga rawn thleng a ni tih chiang takin ka hria a. Awlsam zawkin ka chinfel phah theih thin. Ei leh inah ka insum atanga ni thum velah chuan thil han ei hi a chak awmin ril a ṭam ru riau thin a, chutiang hunah chuan carrot zei lep leh thlai chawrh no tlem tlem ka ei thin a, chuta tanga rei lo te ah chuan ka rihna pawh a hma angin a tla hniam leh thuai thin. Ka thawmhnaw tawt deuh ho nia ka hriat te chu ka ha tawk leh a, Tha taka mahni ka inthunen theih avang pawhin ka nuam huai huai thin. Tichuan, zalen leh hlim leh nuam takin hun ka hmang thei a ni. Tui ti taka cookie ka han ei hmarh hmarh pawhin thil dik lo ti nia inhriatna reng reng ka nei tawh ngai lo. He thu ka inbuatsaih lai pawh hian insiam rem ngaihna lai ka neih chu ka insiam rem zo deuh chauh a ni a, thu dik ka hmu a, Ka hmachhawn thei chu ka lawm a, Pathian tanpuina hmangin ka mamawh inthlak danglam chu ka nei thei a. Isua hi chanchin lawmawm rawn thlen tura rawn kal a ni a, chu a chanchin lawmawm rawn thlen chuan thil engkimah hian lawm theihna kawng kan zawng hmu thei tih hi a tel a ni. Nun hi hlim taka hmang turin mahni inthunun tur chuan lungngai leh tap chunga hun hman hi kan duh miah tur a ni lo va, Lungngaih leh ṭah hun chu a awm ngei ṭhin. Mahse, lungngai leh ṭapin kan nun erawh kan hmang reng tur a ni lo. Bible chuan, Ṭahna hi zanah riak turin a rawn lut a, zingah erawh chuan hlimna a rawn thleng ṭhin tih min hrilh a. Thil eng emaw rawn thlen avanga ṭah a ṭul hun lai hi kan tawng ṭhin. Mahse, chumi huna nun inbuk tawk kan neih theihna turin hlimna a rawn thleng leh ṭhin a, Hlim lohna nasa tak a rawn thleng a nih pawhin chumi hnuah chuan hlimna kan ko kir leh thin tur a ni. Beidawng leh rumin kan hun kan hmang reng tur a ni lova, mahni hrehawmin kan insiam tlat tur a ni lo. Lungngaih leh ṭah hun a awm ang bawkin hlim hun leh lawm hun pawh a awm bawk thin. Chuvangin. Lungngai leh tap reng rengin kan hun kan hmang tur a ni lo. Nun kawngah hian beidawnna leh lungngaihna te hi dik taka hmachhawn a ngai thin a. Kan nunah hian beidawnna leh lungngaihna te hi thleng ngai reng reng lo turin kan insiam thei lo va. Mahse, a lo thleng a nih pawhin kan dam leh thei a ni. Hnathawktu rintlak leh tha em em te ka chan hian ka lungngai em em thin a. Mahse, Pathian chuan fak tlakin thil dang a rawn thlentir leh zui thin. Ka hmangaih em em ten min boralsan avangin lungngaia ṭah hun ka tawng a, mahse, Isua Krista ringtu an nih avangin chatuanin vanramah an chawl tawh dawn tih hriatna avangin ka lawm em em thin. Mahni inthununna leh inkhuahkhirhna ka tlakchham avangin ka nun hi a inbuk tawk lo hle tih ka hriat hian ka rilru a hreawm em em thin. Mahse, thudik chu hmachhawnin ka kawng ngai ka zawh leh theih avangin ka lawm em em thin. Lungngaihna kan tawh zawng zawngah hian lawmna chhan tur a awm zel a, hreawm hle mahse kan damna thlentu peng pakhat a ni thin. Harsatna leh buaina hi tawk thin mah ila, kumkhua in kan hnenah a awm reng dawn lova, a la tawp leh thuai dawn a ni. Thil tha lo rawn thlen avanga lungngai leh tapa ka kun reng chuan kan inthlak danglam thei ngai miah lova, Krista ah chuan thil engkim hian bul thar tan lehna thun a nei vek a ni. Chu thu lawmawm tak avang chuan kan lawm em em tur a ni. Rei tak lungngai mang anga kan awm reng hnuah kan lungngaihna leh manganna te chu a zualpui a kiang thin. Chutah kan thil neih te hlut zia hriain Hma lam pan zui ai chuan kan thil hloh te avanga inchhirna leh hreawmna nen nun a awlsam em em thin a ni. Ka naupan laia khawih chhiat ka nih avangin ka naupan lai hun leh ka thianghlimna chu ka hloh tawh a, a lungchhiat thlakin a rilru nat thlak tak zet a ni. Chutiang hun thim tak mai chu kum 18 ka nih hnu chuan kalsan leh hnungchhawn thei ka ni a, Mahse, chutianga kalsan lo chuan lungngai leh rilru hrehawmin ka hun ka hmang a, hawichhiat ka nih avang chuan kum 30 vel lai chu chhungrila tap ru reng chungin ka hun ka hmang thin a ni. Mahse, he thu ka inbuatsaih lai hian Thlarau Thianghlimin min kaihruaiin min zirtir hnuah chuan Lungngaia tap leh rum chunga nun hman chu duh loh a tul zia ka hrethiam ta a, rilru hrehawm leh rethei ngawih ngawihin Ka hun ka hmang zui ta ngai reng reng lo. Pathianin Isua Krista-ah nun thar min siam sakah chuan thutlukna nghet tak ka siam avangin lungngaih, ṭah leh rumna nun hrehawm tak chu ka kalsan thei ta a ni. Hetiang deuh chiah hian Estheri bu-ah kan hmu a, Juda mipuite chu thah mang vek tura tih an ni. Mahse, Pathian chuan a chhanhim a ni. Pathianin thihna ata a chhanhim hnu chuan Juda mipuite chu lungngai leh ṭapin an hun hmang tawh reng reng lo turin hrilh an ni a. An mang anna vawr tawp rawn thlenna tur ni chu hlimna ni ah an puang a, an chawl hahdam a, ruai an ṭheh a, hlim takin an nui a. Mi retheite hnenah thil pek te an pe a, kum tin a hun ngaiah theihnghilh miah lovin an hmelma te lak atanga ralmuanga an awmna ni chu lawm ziah turin hrilh an ni a. Chu mi thla a an lungngaihna chu lawmna ah a chang a, an ṭahna te chu nuiah a chang ta a ni. Taksa lam chauha chhanhim an ni lova, hun liam tawh a an lungngaihna zawng zawng te chu ngaihtuah nawn leh sawi chhuak nawn fo tawh lo tura tih an ni. Zalenna dik tak nei tur chuan kei pawhin hetiang chiah hian tih ka mamawh em em a ni. Khawihchhiat ka nihna dinhmun chu kum 18 ka nih atangin ka kalsan a, mahse ka chhungril lamah chuan kum 30 chhung teh reng a la cham zui zel a ni. Ka chhungril lam chuan chawlh hahdam theih a mamawh em em a, mahse a tih ngaihna reng reng pakhat mah ka hre si lova. Mahse Pathian chuan engkim min hriatfiah tirin thutak hmangin min ti zalen hi ka lawm em em a. Chu thutak chu kan hriat tawh chuan thutak kan hriat avanga hlawkna chu kan tel a, thutak mil chuan mahni kan inthunun thei a, Pathian tan pawh kan thawk thei ta a ni. Pathian chuan hlim leh lawm turin min hrilh a, chuvang chuan kan nun hmang thei turin keimahni hi kan inkhuah kherin kan inthunun tur a ni. Estheri leh Juda mipuite chhanhim an nih angin i ni ve rih lova, i buaina leh harsatna chu a la kiang thei lo a ni mai thei a ni. Chuvang chuan Hlim thei leh lawm thei ni pawhin i inhre lo va, han hlimna tur leh han lawmna tur reng reng pawh awma i hriat loh avangin lungngaiin i mang ang a ni mai thei. Mahse, Pathianah chuan beiseina nasa tak i nei thei a, rinna avangin hlim leh lawm takin bul i ṭan leh thei a ni. Hetiang ti thei tur hian Sam ziaktu Davida chuan entirna ṭha em em mai min kawhhmuh a. Davida chuan a chhungril hnenah chuan, Engvangin nge a hmelmate avangin lungngaia a kun reng? Engvangin nge a mang an tih a zawt a. A chhungril chu Pathianah beiseina nei turin a hrilh a. Amah tanpuitu tur Pathian chu beiseina a khatin nghak tlat turin a fuih a ni. Thil rawn thleng tura beiseina nasa tak kan neih hi kan hmelah pawh hmuh theihin a lang chhuak thin a. Davida pawh hian Pathian chu harsatna leh manganna karah pawh beiseina leh hlimna rilru pe theitu a ni tih a hria a. Davida tih angin ka chhungril hnenah thu ka hrilh hian hma ka sawnin ka hlawkpui phah em em thin. Ka rilru let but but thin hi ka nungchang leh thil tih thununtu ah ka hmang miah tur a ni lova, a changin kan phur hluai a, a changin kan beidawng leh rum rum thin. Heng tui phone ang maia kan rilru awm hi kan inthunun tir chuan Thlarau Thianghlim ni lovin tisa leh Setana thuhnuaiah keimahni kan inbarh lut tihna a ni fo thin. Davida chuan a rilru a hnual a, a beidawng leh a lungngai a ni tih a inhriat ve leh a chhungril hnenah chuan hlim tur leh Pathianah beiseina nghat tlat turin a hrilh thin a ni. Beiseina leh rinna thil tih theihzia i hriatfiah chuan hlimna leh lawmna hun hmang tan turin i harsatna leh buaina te chu a kian a ngai kher chuang lo tih i hrethiam thei ang. Kan chhungkaw zinga mi pakhat hriselna ngaihtuahawm em em a awm a. Tihhlauhthawn awm dinhmunah a ding em tih chiang taka kan hriat hma chuan kan rilru chu a mang ang em em a, a changin beisei kan ti sang a, a changin kan beidawng leh em em a, chutiang chuan beidawng ang reng, beisei ang renga kan awm chu a tulna a awm reng reng lo. Pathianah chuan nghet takin kan awm tlat tur a ni. Pathian chuan hmel hlim takin min thlir reng a, keini pawhin a lakah hmel hlim tak kan pu tur a ni. Amah chu kan ring ang a, kan fak ang a, chu bak chu tih theih dang reng reng kan tan a awm lo. Pathian chu vanah a thu a, a hmelma te a nui a. Chuvangin keini pawh eng dinhmunah pawh ding ila kan nui thei a ni. Richard J. Foster-a chuan a lehkhabu ziahah lawmna chu Pathian thinlung chhungril a nih thu a ziak a. Isua pawh lawmna nasa tak nen khawvelah a rawn lut a, Mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen che u a ni tih chu lawm em emin vantirh koin a rawn sawi a. Khawvel a chhuahsan dawn pawhin a zirtirte hnenah chuan, Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, tiin thlamuanna leh lawmna chu a pe a. Ka lawm nangmahni ah a awm reng nan leh in lawm a kim theih nan heng thu hi in hnenah ka sawi a ni tiin a hrilh bawk a ni. Isuan mipui zingah rawngbawlna a tan khan mipuite chuan hlimna leh lawmna tak tak chu a rawn thleng thei tih hria se a duh em em a. Saltangte chu chhuah an ni a, leiba te chu ngaihdam an ni a, mitdel ten an hmu a, rahbeh a awm ten zalenna an nei a, mi rethei ten chanchin lawmawm an dawng tih chu hria se a duh a ni. Isua chuan mi zawng zawngin lungngai leh mang anga awm tur an ni tawh lo tih hria se a duh em em a. Mi zawng zawngin amahah chuan rinna an nghat thei a, chu chu lawmna bul a ni. Hrehawmna leh manganna phur rit zawng zawngte chu mihring nunah awm reng thei a ni tawh lo va, mipuite chu hlauhna tel lovin an nung thei tawh a, an lungngaihna te, an manganna te, An phur rit zawng zawng te chu a hnenah pe in hlim leh lawm takin an nung thei tawh a ni tih hi mi zawng zawngin hria se tih chu Isua hian a duh em em a ni. Richard J. Foster-a chuan, Thlarau inthununna zawng zawng atana pawimawh ber chu lawm hi a ni a, thlarau lama lawmna tak tak tel lo chuan thlarau lam inthununna chu engmah lo mai a ni thin. Inthununna zawng zawng chu lungngaihna leh manganna tel lo, chhungril hlimna leh lawmna a khat a ni tur a ni, a ti a. Hlim leh lawm turin kan inthunun tlat tur a ni tih hi a pawimawh tak zet a ni. Kan hlima kan lawm a nih loh chuan nun hlawhtling tak nei turin inthununna kawnga thil pawimawh te chu kan hmang tangkai thei miah lovang. Vawiina chanchin thar chhiar theih leh hmuh theih zawng zawng tih theih deuh thaw hi chanchin tha lo leh ngaihthlak hreawm tak takin a khat tlat a. Nitin ruk ruk te, tual thah te, thil rapthlak tak tak te hriat tur a tam thin hle a ni. Ram hruaitute mualphona leh hmingchhiatna tenawm tak tak te chu hriat tur a tam em em a. TV leh chanchinbu zawng zawngah hian nun zangkhai leh hahdam kan neih theihna tur lam hawi hmuh tur leh chhiar tur mumal pawh a awm ngai reng reng lo a ni. Mahse, kei chuan tunah hian ka mal chungah lehkhabu pakhat ka nei a, chu chu lehkhabu ah chuan thu lawmawm inziak khat tlat a ni. Chu lehkhabu chu Bible a ni a, ka nunin innghah nan a hman a ni. Isua kha thu lawmawm rawn thlen turin leiah a rawn kal a, chanchin lawmawm puang chhuakin a hrilh a. Isua chu a nun avangin khawvel leh kan nun hi beisei tur awm lo khawpa beidawn thlak a ni miah lo. Amah chu thim zing atan eng a ni a, beidawnna karah beiseina a ni. Khawvelah hian thil tha tam tak tarlan tur a awm a, mahse, chanchin thar chhuahtute hian thu lawmawm ngaihthlak tur chu an chhuah khat em em si a ni. Entir nan, kan chhungkaw zinga thih hlauhthawn awm dinhmun a ding chu a dinhmun a hlauhthawn awm loh tih kan hria chu kan lawm em em a. A baka chanchin lawmawm chu kan chhungkaw tan a awm lo. Kan sawi a, kan sawi nawn leh a, kan inhrilh a, kan inhrilh nawn leh thin. Khawvel lungngaihna chhumpui zing hi kan do tlat tur a ni a, khawvel manganna te, hlauhna te, lungngaihna te hi Pathianin kan tana a thil tih avanga hlim leh lawm em emin kan hmachhawn tur a ni. Pathian chuan nitinin kan tan thil ropui tak min tihsak thin a ni. Nun kawnga min hruai theitu kawng zim chu zawh ila, kawng zau leh nuam tak Boralna a min hruai luttu chu hawisan ang u. Tirhkoh Paulan, Kan intlansiak kawng chu Pathian khawngaihna chanchin tha rawngbâwl hna, Lalpa Isua hnen atanga ka hmuh hi hlim leh lawm takin thawk zo phawt ila, tichuan ka nun pawh ngaihhlut tlakah ka ruat thei ang, tiin hlim leh lawm taka nun a tum ngheh zia a puan chhuah ang hian keini pawh hlim leh lawm takin nun i tum tlat zel ang u.